Irau thatal thren sari na ziak tu zawan nam te siam te chuak tur chu a thian thau le apa chuan ron thlain midang pon lo chuang ve nuala driver chuan ruasu lem lawang chumo tikhan lo in vom kai ve nok nok mai ro se ai zo lam zin kan tam dewaniang tun lai chu be se ain kan bor tlat zel mai in tha sun mel deuh tak khian lo tia siam te pa chuan thalai tan hremo tak tak leinem ruasu em chuan karing lo tluang dewin kaldon nia lo ti in so mi chuan siam te lo ho le vat ro kan ngai don lutuk che nia ngai zong te kan nenga yan cham renga nge tin midang ho chun lo nui hama siam te chuan cham rei lo ve karon ho le watang kazin chuang ngai box si lawa kalunga leng lok tin anui ara driver chuan khaile chuak don anguo tin muang chang chuan atlan tran ta siam te pa le thian te chuan an lan thei chung thlirin kutan vailap blapa koen liam nu chuan pui chuan are ruin ka ria kan pui tin nuwa kan in jin bo san ngai box si lo ron ti chuak phongin lomi po chuan kang hil dup mai ke po lo ti ve in ani le ni lawangin athu tak ve hle maya chumin hu chuan siam te pa hovin anin zui ho le ta dia siam te chuan lungleng takin an khuwa chu an thlir le ta khuwa chu san lo na rei to boka alung chu lengin anu chu ngai to nau nawa chuti rol chuan aril ruwa fak oma churon langin tuna te hian enge ti veng le ti te chu an ngai tua kong chu thawak lo nen mun then khat lai phei chu khuin mun then khat chu abi boina sot na sa em thunga choma don an tlan nu chuan siam te bula thu chuan siam te min hra to mi lo ni mo in pem don ai meli la pai mi lo mai ila mel thareng ani hi ipu te kom thlang chi mi puram moi khagania an ti sup chuan siam te chuan oi o ani tak mo arei to emani kalo hre to reng hleinem che isoi ta ka chuan oi kalungi ti leng mange ngatinge tir khan min biak vat lawa mel hriat lo hlira moi ni ti na kalai chuan ati bora puram moi chuan inula ve wait to sia kan bezak don chelom le ipu tloinem ni lo zini tuma ti lo zo chuan siam te chuan oni karon zin lo na rei to lutuka kapu hian min ngai deu niang min cha ngun dewa karon zin chove roi mai don ani hi molo ti siamin an pani chuan an ti zui mala siam te po chuan anau pan lai thil ala hriat reng eng mote chun soin an nui dun bok renga taini nem diai to zanria kil hun ma deuh chuan khuwa chulutin siam te pani chu an chukna turain ang boka chuk mai thei turin anin ring pan towa an chukna tur mun an thlen chuan in hlang thlasok sokin chuan manten bek fel nu chuan motor po chu atlan liam vele ta puram moi chuan siam te pate chu ring lau hian an avin hei siam te lo thengania ron mu ro an ti lunga ma se thomare tak maka chuan aram wak le pekani don hi tiro kan thlam sang che I bor boxia tin siam te bungrua chu a khai puita siam te pu te in lampan chuan in zui chho nakin kota chuan api chuan thing economy thing seng tumin alo pot chuak mola puram moi chuan pisom karon au vak cheu khain threna nge an ti chuan siam te pi chuan hrenang mo ipadala ti thian howan ti tia an wang lai soin an beng cheng lutuka engma pok an threlei nem tia hoi po hoi lem lo chuan thing chu la pot mola puram moi chuan hei siam te ron thlenga abor box ron muak teu ti kan tuma ma sen re thap mai sia keiman karon thla ta ni hi ahan ti chu siam te pi chu in her vatin oho mamte ivan lian to em ve
pa hey mam te lo thlengania tina ring ngal chel chul maya siam te pu le ani churon chuak vatin siam te ni chu an bula chu na ron chuk ngala oi o pamoi nang po chu iron ho ni mo ivan felve iron tha kuala ron chol hadam phodro thingpui hang kan nei nia alo ti bora oi mamte iliani le lovan pui tling to em ve kan chen to hleinem che hei anti le bor lai chuan puram mo e chuan ngoite ke jong ka jo ta nge ka chung te ngai pona ve toya du le zan lama ka ron chuang kai don nia tin a chuk san ta siam te chuan kalom nu tu ke pamoi zana chun lo leng nge ang cheo tian au zuin pamoi po chuan nia ipu kan pain ka ron leng don nia tina liam ve ta siam te pu chuan mamte ivan lian to em ve kan ngai theilu tuk chea karon cha ngot mai che ni kha an ti chuan siam te chuan ke pon ka ngai cheulom duang hian kan jin thei bik lawa tin api ho chuan in zuilu ta dia siam te pu thian te chuan e heu hei mo siam te kha alo vanula to em ve email chu inui chuna ni hi email thal he mai inu nula lai mi thla lang uai thailom le an lo ti ve lu ma siam te chuan han chi bai kual nakin pulian to na chuan siam te ipu hian ngai theilu tuk chea thokat lai phei ka chuan akal mai don emo kanan ti rum mana ma se hei tuna chuna thato viwania ahun takai lo thlenga ani podam sot mayang an ti chuan siam te po chuan ke ni pon kan ngai thin lu tuka ma se an jin mai hi mei chom chun kani nen alo har sa ve deuh to lo ti ve borin api le pu chun hlimin an thei ang chuan abung ruwa chu an lo da fela apu chuan mam tein bulna tur tuilum kha omem alo ti ve sek boka ani chuan o ome mamte in siam la in bul mate ipateram kalporon ho trep tong tin siam te po in bul tur chuan in siam mola zamria kil hun dona chuan apate churon hoin saku pani le vashi thiron hona in chungron lutin siam te mu chu phul ngal lut mai e heu mamte ilo thleng to ni mo tu ten ngen ron kal han ti borin keiman ka lokal tamai kanu ne lokal tum kan nia nimina kan thing phur rul tu hai na chuka chu wanglom keiman ka lokal oi vasit ka mu lo na van rei to tak kapala thanga kam ve ngai si lo kanau te ho la atlo chi hlir an ni le ngala saku hi do kila ka hon treu don ania alo ti siama apu chuan keiman uluk dawin ka po sak don chenia inau pan laia isadu berom boka naktu jing chu puar dawin ei don nia ipi han varit kan me piangin asoi chuak zia thin che sin tinan nui haka apate po chuan kan ngai theilu tuk chea nang chu pasal nei lo hian kan bula om mai ro hole kherpo ngai to lo ve a lo tin an nui tha loma choinan ti fel lai vel chuan a thian numara mi churon lang lolin oi siamte ivan ngai om em ke ai pani sang to zo kani hi tinaron nui ara siamte chuan ui he nu hi awang zong in lo thang ani hi tin hlim tak chuan an nui du na siamte chuan pasali nei toem tian zo tin marami chuan nui uar pa hian khoilama pasal nei ka mu zo lo chu ni hi tian mi zong in min lani don ani hi lo tin nei mi lawang ti hian anom zok nau po kanin omom nen tinan an nui dun le ria muna phia zo chuan thu thlenga thu dunin anti ti mol mai a chang le ring zet chuan an nuya marami chuan cham ve reng ro ani nom tak takania
karwal pui ho zong in pasal nei in fan nei deuh fur toa tuna chon kom tur po ka nei mang to lo ron nula chuak tir ho lain min un deuh fur to mai sia nun laklo taka hian ka omani ber hi tina nui ara siam tei po chuan oi nei hun ve to malom le ke ai poni upania nula chuak or tan chuan kom ngam chi poini to lo tin in ngam zet chuan an in fiama siam tei pi chuan nang ni pan hi chu in mi zian thak thei don lo ani hi manata to in chung khok rumain nui hi in la sim thei lo hei wang ani hi pasal point mu zo lo ni ti lo in rol ve in an lim hle mai marami chuan kapi pasal nei lo hian kan ban tlang mai don asin upat to lama chuan mi ina mo hi pe om lo bokani lo ti in siam tei pu chuan nia ti hian om mai teu pasalin nei chuan du huna po lo zin ru kan tingam to don si lawa pasal nei lo in om hian kan tan po nuam dai zok lo ti ve khavin siam tei pi chuan in ti mak thin mai an kumalo upanga chom tu ten mamonga nuta te bula oma wa tenen ringota in thlasung taka hun man te chu an tan po nuam nang ngai dan maksak pui hin lo nei ve i foi khalo zo vek don lo ti hlakin marami chuan ani chon bo thut dan zon ve ngai ni chu kual khol hadewa pasal dor tu zona ngai tinan thian dun chuan ringze hian an nui le ta marami chuan naktuk chu mai ang o naktip lama thing kan phuranga ila zin chawom boxia naktuk chuan ha damla thinghual sa thadeu mai ka neya chutami chu kan phur don nia atlai to mai kan ho photange naktuwa karon leang tin siam te chuan tual thleng awatha aron lu le chuan api chuan mamte pasal nei lo te lo tum tak takange nei nge turania ipu hi zong ama hi sial le lutuk thina hei ini pon ne tum ve uk to ni o tinan nui kara siam te ni chuan du huna hian pasal nei turan ome mo hin tia chumi khami chu nei ro te hi inan ti leang thora nui ara chung chuan lo ti ve in siam te pon nui za hle mai mi fa te hian min thlang chia lo po ni theya du nei ngot thei po ni lo hi tian nui tha lai chuan siam te pu chuan mam te kha motor chuang saw ni kha in men rei pui lu tu ka nge hei muta hun to nia thenom ko veng te pon re du to hi khoi nge kai ni po mu don ang u khai tia thau trai in siam te le ani po chu mu turin an in siam ve nga la chuti lain mua ka jing thau chuan fakom i thian pa lo leng tur chu khoi mi nge eng tiga nge lo le na tuma mei chia lir kom niom fashan khanin soya ka thian pa lo leng don itile dai boxia mei chia te som ve ta che ti no pa chu na ron thau chua ka fakom a chuan choi khama ka han changang kaninom na lai takhi shedon lova i thom no te ka lo thlep vel ve de wang che an ti sup chuan ka pei mai lo an ni po an ina vakalila an fel thlip thlep om lo mai kei ka ni wanga ka in thle fel na chan tur ka hrelo an ti khar chuan zon te chuan in leng nei don wang po ni lo hian in ti fel ve hrim teu thian te ron leng thut se in chen hok theli tu khi za thak mani thuam non the fel thuak te chu har lo anal kan thelo pon ke ni po ina chun kan tingai bi khlaine I fan nu te kan ni lo hi a lo ti khawa mo ka chuan ti hian a pa zok mi pa chen na ti hi hria hlia maya kamun na lam hi in thian te chu en ti lo mai ro a ti le sha ma fakoma chuan choi siam tur chu han soin thleng chu ban nga la an choi lai chuan zon te chuan ni zan khan pasia ma khan pulal deng ale hoten independent puan an tume ti thu te kha soya zan lam chu chanchin ngai chan de wanga yang
han ti sap sapin mua ka le fak oma chuan an hrethiam lo hle mai zon te chuan keipo ka hrethiam zik tluk bik lo zana kan zo don nia ti na tho nga la choi khama anin ti fel nu chuan fak oma chuan khoi nge ka thian pa chu kan ngak lo ka nge aron kal don tawang tin meizial pak tual chung chuan a chua ka mua ka chuan nang ni pani hi thian pa te lo len don wang mai in thlep fel ro te min an ti ka pei teu lo mai nakina nupui ka nei huna an lati fel vek don alom kanu le pai mo hi inin ti thina mi te hi in an zil ve khang langa an ni min zil ma nin to na kala hian ku va thil nu pa chuan an tia zon te chuan i buai thla kani tlangwal pakhat velem thian ten chutiro khatiro ti reng ngai mai aza thak mi bula ma nin en kol thelo le pe lo lutuk ni hi zana chang te hria tur lo ti ve lukin muakala chuan mi bula kanom hleine mole in bula lom ka om kole sa te chuan ka fel fai lutuk lo ti le sha min zon te chu nui chuak ta hoka kong kalama thoman hria ta wangin kong ka puilam chun hoi thot mai fak oma hnunga nulango le hleitling zet mai ron kalan mu chuan an mengko kok maya fak oma chuan nanchi hei ka thian te chu ni hi muka le zon te an ni kha tianin mel hria tirin nanchi chuan nui var chung hian inin chunom em hi in ti thiang lim boxia tin fak oma chuan mel arala thu thlenga chuan thuin fak oma chuan ke ni chu mi pom khom ti taka kan fel fai thelo nangni nin ti fai te reng nen ti pa chuan mua ka chuan mel zawa eng ma soi chuan ti zom molin nansin fak oman mel dan vele abulan om dan vel chu athian te chuan lo mukar mai sia mua ka chuan a khum vel chu han ti fel pa zungin zon te chuan mit sir chuan an mel zawa anui chu za hle mai nansi la chuan fak oma chung hneng le tal thina mua ka chuan lo en du hle mai chu tianga choma zet an ti ho nu chuan in nel tlang ta devin an ti tamam mama mua ka chu amazing hlap tu bera chuan trangin arilu lung reng mai fiam tuan zep zau thin te chu nansi po chuan lo nui pui bo ka chanu her hreta chuan nansi chuan fakom min tha to maila ka thian te nom si lawa rongbol ka ngai dona ron ho halu tuk su ka tina ron ho ma vak chu ka ring lo anti sap chuan fakom po chuan ole ka mai kan phi lo ka nge ka thlan luam maya tin mai phi tur chuan akal ngala mo kala chuan ala ma lom le ke ni po ka nein bol big hleinem lo ti in nansi chuan ni danga karon leng le zok don nia hei inom na lai ka hretowa voin chu ka thian ten leng chuak veka tin fak omain rumol mol chuan mel zawa fak oman ka mane aron ti ta ka chuan nansi po an tho ve tharin mua ka le zon ten mel zau pa chuan fak oman phal chuan karon leng le thin don nia ti zau pa chuan an nui saka mua ka la chuan rang zet hian lo changin phal tu ke kan vai hian kan phal vekalom lo ti in zon te chu lo nui ra an chuan nu thleng chuan kong kalam chun en wangin mua ka chuan khatiang nula mel tha khan eng ting nge khati tak maya fak oma khamel theile chezia le mit menga tang khan adu ti hairual la ni silo kan fak omala khan voi khat pomel ei lo nia he pa hi apa thelo te ni lo mo athian pa chu a mel thatte khale ka khum lam la chu ron mel chen mai le ngala nulan lo leng dona lo intify vero han ti thamai se ni tur avan mel thatak a leitling ne samai sia luhiat nu chung chuan an tia zon te la chuan
lâu nọc bốc xìa miệng lâu em mốt nghe chè lâu tìm mía mày phật ron lệ chú mua cái chôn lâu chùa trả linh anh tiếng nghe nula in lên cái này đó ni chặt về mấy lâu va lâu in tuổi nùm về đâu tu ra nia ava mel trả về lệ kha amel dan vel chele ibula chet vel dan trăng khan siam tây din mun hi ăn trả lâu khop chuan cả xia an ti ngal chuan phật chuan Bible pon in ring rangin omro ati kha enga te lo nok em rang mai ni khatiang mizo pon ni le lo chu nupuya tan ka du lo kai chu nang hi chuan mai chia rim hi chu in mu mel thavek maya ibula chuan mai chemel chi hi anom thei po ka ring lo ve tiang em mai chian lom mai chu tian nui zui karin chome siam tur chuan sil ngal bora zon te la chuan muaka athian te mel thadewan omem ti zot ta che nansi kha chui min don hau lawni o amit fuk na kha ichian ve thau kha an lo ti zau chuan muaka chun nui kurin thian chu nei emang khatiang mel tha chun thian po mel thadeu anei turani fakom ani nei len hun chuan min hruai veng che ti chuan engkima felvek mayang kha in ngai zong shrim em nia tian zo le chuan fakoma chuan ngai zong mai lo ke chuan kan khua wang no ten soi ai pom mel tha kan elom le ahan ti chu athian te pani nui za hle mai zon te chuan nansi kha zong mi padu zong taka duanani siam chon toinen chuan te khin chi poni lo kha ti pa chuan lo nui haka chumitlain choi chu an ti talangin chopon ai rei ngiang mai ti dang han pakain tumpoin mo ka chuan nan si bok chu a soi le thina zon te chuan chu ti takai duwa mel thai ti chuan fakoman lenga som le sela in chunga kan chhosan cheunga ti chuan ni lo in soilu don nia tin mo ka chu an ner na nga kan kom chaga na ganu khi kala kher thu ve don chiangani voi khat pian mana namdang an khero lai ve shim po ka cha tina thauta tuya zonte po chun ron tho chu pa hian pasiam po lo ho to ni don chu zanin chu yan leng chong miang nia chanchin than ngai ve na ngai ni an ni chu sipayan nia thil hi an thezung zela lo ti in anin ti fel nu chuan in chung lama leng turin anin zui chhota thama in chung an lu chu nu chuani che lo ri hlutin pa hei voin chu in leng mel thadeu nei te kan omasin khatiang nula mel tha kha engtin nge mon an kai kal ruak thei mai ni mu ve ma la mel thai ti ve ngotang a leitling zu mai boxia mawatan po ye om lo takani lo ti borin pasiema chuan nui suk pa hian mi pa kan che to na hi chuan a mel tha hin hu kal ruak mai tur in nu chuani po hi khokhan nula soi hat khani vea kanei du tak hian ring lo thin zo ka a han ti chuan nu chuani chuan oi iron chuti lek pon I chung te thili hon ai tam mani khamiron hon thin I cham chung zongin min venga in hala mai lem le ni tangin I thian te min bi zui ti le a tialo nui arin fak oma te ho po chu an nui za ve le mai pasia ma chuan avan oi omlo thin tak em tina lo nui ve ka chu ta mo ka chuan fak oma biak bumin kan an om ve khang langa voin chu katha na hle mai mani ai chut biak bum thei ka ni hi ka zak ni leng thakani ati lai chuan zon te chuan pasiam te bula rong rut naran angin vom la I har chu ve mayang keini po kan at lai chuan sipai bel no ta min tran tira kan har hok mai ni a lo ti chuan pasiam chuan chu atu ber chuan mo nula mel tha chu an koi her vel chewa muaka nang mai ni an ti chuan zon te chuan a teu lo lutuk kan muaka ve te chu mel tha hi hre hlu ringota mel tha hin an hre ve lem hleilo
ti hian thian te bial nu mel tha soi hian tar thak don ani hi a lo ti chuan nu chuani chuan fak oma hi mole aron in zui chuak chu kameng phok na sate mai sin heite angoi cheu chewa a mei chemi ze don ani hi lo ti in pasia ma chuan in chung che ta na hruai lu mai chi ni don chu apa langa om ngot ai chuan anom po nuam dewanga lo ti ve bulin chumizan chu an rilai lai reng mai nakin dewa chuan zon te chuan thutak zet hian takana pasiam enge Mizoram lampang boruak chu ni ta zela manzan khan independent te khai soiria kan independent don ti na nge ni tian zo chuan pasiam chuan on thian khara pulal deng le hoten nimin khan independent ram kan nie tin mania sarkar na keng tu le an mani chu sarkar an in puang ni omasin le thu chiang kan la hriat bel le thei mai lova voin lampon kan an ngai chang ru deuh na ma se thu thar han don te vak kan nei ri lawani hetia independent an puang top mai hi an ngai tu chiang lo ka ti nge nia remru na fel takan nei zo ama dai khan hetiang tur chu in buat sain ma lo la ru reng to pon ni theya ma se hun har sa le khir tak chu kan ma chon don ni na lang mau ta ma tangin leirem kan rap le tran don chawasin le a han tivang wanga zon te chuan ani tak chu mole chu ti ni chuan independent ram kan ni ve mai don ti na niang mo tian zo le khau chuan pasia ma chuan chu zong thilol sam tak chu ni lawang India hian sipayanga na samai sia keini sipai le ral thuam po nei mu ma lo tan chuan beile chu aboi thak deuh mai the ni amai ro chu pulal deng le ho te hian chung in do lein ka chu an thesa in ruam man na fel takan siam po ni theya engmain buat sai na le an thu le la kan hriat pui lem lova chu tiang khatiang chu ni han ti tu la kan hrelo ril ruin arbo zong tak mewani keini po hi India sipai kan nia kan ho tu ten ka pro an ti chuan kap mai tur kan ni box sia patling ril ru hi buainak mai chu ni hi an ti char chuan fak omata thian ho chuan ngai nom ti tak hian an lo ngai tha nu chuani la chuan an ka tir ngot lawang cheu tunge man hi nam pui kap tura tir ngot bi kang cheu ni lo ti ve hlakin mo ka chuan ke chu tianga in do om don chuan ho wata vai ho ka chu ka chak zong takani an ngei om lu tu khi kan ning tonia kole sani se kha si ho ai hian anin lulenga mati turania a vuak ngata vuak thu khian ya ka du ni a lo ti bai ya pasia ma chuan nui hakin mo ka thin tak hi chu o nia thi sen hian ral hi chun ngam em phot mai sela ading chang zo ga hian kan tang nge thina nia kan ma om ton ngai reng hi chu zamna le lo na nei hau lo hian engkim mai hi han su pop phot mai la huai sen na thuam kan ni na chuan a huai zok kan ni nge thina nia nula bula po hian huai taka om tur tian nui zui hakin zonte chu loin rol ve wata mua cái dòng nakina cầu sanu pa hoi nen la zon sa kang chu lo ti zavin mua ka chu an ngoi vunga naktu zan chu kan kom chak na ganula khi karim don ani kan len tluk chuan engti ka ma chuan ka tel lawan nun hi sheomala ti ve ngotang aron ti chuak hlol maya ni don take mua ka leng nge che a mel thaber hi an ti du da lu tu chea ka thin hi rimania nu chuani chon nui ar chunga lo tin zon te le fakoma pon nui haka pasia ma chuan kan thu dang lai chuan Mizoram lam chuan ngai tu na lu ariau mai ka ti naktuk chu chanchin kan hriat bel thei e mang chumo a han tivang wanga ole hemithen chu tikhan alo top le ta tikhan athon thuruang am tur chu kan hriat thiam to karinga zon ha thak tena kan thei ngil ngai to lo tur ram buai kan ni hun lai vela
nula tlang valtam takin harsatna an to dan te zirna chu soilo ele bar thleng po kan hnamin atorna te tin mimal le chung kwa khotlangina kan tor dan zong te han chui le chuan atakin watong ve phak lo maila lungte po leng thar ve rum alom le